Pan hnah chungchang WhatsApp group hmanga online a training kan neih tur a kha. Vawiin zirtawp ni hi last date a ni a, zan lamah hianin registration fee rawn ti fel te kha chu class tan turin group ah te kan in add tan ang a. Online class a nih avang khanin class kan neih laiin kan vaiin online vek tur tihna kha ni chuang lo a. WhatsApp group a nih avang khanin class kan pek lai emaw khatinga thil kan hrilhfiah lai khanin lo remchang lo pawh ni ila, a hnuah khan WhatsApp group a nih miau avangin a en let leh zel thei a, tin zawhna te pawh a zawh leh zel theih dawn a ni. Chawlhkar tawp lam a nih avangin vung taka class han tan nghal deuh pawp pawp kha a remchang lo ve thei a, chuvang chuan chawlhkar tawp lamah hi chuanin a thuma hruai velah khan kan cheng rih ang a, kan class kan lak vung tak tak hun tura chu chawlhkar leh Monday atangin a ni dawn a ni. Chuvangin tunkar chhunga registration la ti duh kan awm chuanin a la tih theih zel a ni tih kha kan inhriattir ni sela. Tin, he online class ah hianin pan hnah chungchanga hi kan zir chip chiar hle dawn a, a chi lak dan, variety hrang hrang a enkawl dan, hnah hlai tura enkawl dan, tin, natna laka fihlim tur te, tin natna lo vei palh pawha rang taka enkawl dam nghal theih dan tur te, chu bakah chuanin hlawk zawkin hmun zim tea thar theih dan tur te, khang zawng zawnga kha a kip a kawiin kan inhrilhfiah vek dawn a, a lem nen, videos nen, thlalak nen kan inentir zel dawn a tih tak zetin kan zir ho dawn a ni. Tichuan le, pan hnah hi Mizoramah hianin chi thum min a chin thei a, a chi khatna chu tuna a nawlpuia kan chin dan ramhnuai thing behchhana thing nung te, thing nung lem lo te pawh a hman theih vek tho a, chutiang behchhana pan hnah china chu a nei a. A pahnihnaah chuan poly house kan ti mai a, a chungah set net emaw eng emaw phel sep emaw khatiang hmanga terrace ang reng deuha khatia chin kha a ni leh a, hei hi chu ramlum leh A tlema hmun hniam deuhah tuipui zawl atanga meter sang khat a chin chumi ai sang lovah chuan ih thinga zam tir leh poly house a china kha a rem em em a. Tin, tlema hmun zo sang zual deuhah chuanin green house chhungah khanin a chin chi em em mai a. Hei green house chhungah hianin tomato te thlai chi hrang hrang kan ching thin a, khatiang bawk khanin pan hnah hi a chin chi em em a ni. Zo deuh hlekah chuanin khua a lo vawt a, pa hnah hi tlema hmun lum lampang ngaina deuh kha a nei a, chuvang chuanin hmun zovah chuan green house a chin maia kha thlai dang chin ai chuan a hlawk zawk em em dawn a ni. A hralhna lama buaina awm ve miah lo, tin season tina emaw kum tina a chi chin thar leh zut ngai lo kha a nih avangin green house a chinah pawh hian a lu khawng em em a, green house ah phei chuanin a lum nuam bawk a, a hnah hi a hlai thei em em a chu bakah kum tluan deuh thaw khanin a hnah lawh tur kha a awm a. Hei mai bakah hianin green house a chin chu thalah a chawr hma bik a, pa hnah to hun lai thing a mite poly house a mite an than tak tak hma April leh May thlaah khanin a thar hman daih mai a, a la khuang bik em em a ni. Hlawhtling leh hlawk tak tlo taka pan hnah ching tur hianin thil pathum pawimawh a awm a, chungte chu pakhat hnah chuanin a chi tha, a chi thlan dan dik ni bawk kha a pawimawh a, a chi tha, a variety tha mai ni lovin a chi lak tur lai kha kan chinna hmun tur a zir khanin lak tur lai bik kha a awm a, chu chu pawimawh leh a ni. A pahnihnaah chuanin A enkawl dan a kha a pawimawh leh a, a enkawl dan kan tih hianin a lei tha pek hun te, pek tur te, a tang hlawi dan leh hlawi hun te khang kha a huam leh ang a. Tin a tawp berah chuan a pathumnaah chuanin environment a chheh vel siam sak dan a kha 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 pawimawh leh a ni. Kan location leh leilung a zira a chinna hmun buatsaih dan te tin di eng hliah then, shade, an tih mai khami a mamawh tawk chhut chhuah leh hriat thiam te chu bakah hnawng a bulina a kung bul leh a zung bawr velina hnawng a mamawh ang tawk a hmuh theih dan tura te kha environment kan tih chuan a huam ve bawk ang chu. Hmankum lawkah khanin Pu Hranga of East Lungdar khua chuanin a greenhouse a chin turin Aizawlah pa hnah chi a zuk khawm a, an chinga tichuan theihtawp khan an enkawl a, a uluk em em mai a. Amaherawhchu An nghah fe hnuah pawh khanin hnah hlai kha an chhuah hlei thei ta lo a ni. Hei hi min rawn be pawp reng thin a, a chhan nia kan hriat deuhah kha chuanin a chi lak danah kha dik lo a ni. A chi a variety kha chu tha mai thei amaherawh chu a chi lak tur lai kha dik ta lo va, chuvang chuan a beisei angin a hnah kha a hlai hma thei lo va, a than pawh a muang ta a ni. Tichuan a pa hnah phun tawh sa a chhang thei lo leh hlai thei lo ho chu a pawt phawng leh vek a, a tana a bik taka a chi kan siam greenhouse leh polyhouse a chin tur bik chi a kha fur reh dawn tawh lamah an phun thar ve leh hnuhnawh ta a, hmairawh chu a chi kha a dik miau a, a bik a chin tur taka chi a nih avang khanin a danglam chak em em mai a, thla khat a lian meuh kha chuanin a hnah kha a rawn dawk zawk ta mai a, a zik nen. Tiang chuanin hniam tea hnah hlai kha a rawn insiam nghal der ta mai a ni. Tunah phei chuanin a greenhouse chhunga kha pan hnah hlirin a ngawin a ngaw ta khup mai a ni. Ani nen hianin kan la inbe pawp reng a, hei tun hnai lawkah tun June thla hianin i pan hnah greenhouse thlalak min rawn thawn teh ka ti a, hnaivai taka mahni lawka lak min rawn thawn a nih hi. Hetiang a nih chuanin, e, i pa hnah kha paih vek la, tomato ching teh khai kan rawn pui vek ang che, engkim kan rawn tum ang pawh ti ila, a duh lo dan tur zia mai chu chuti vel chu a ni. Tun tum kan video tih tawp nan thil pakhat lut kawi leh lawk ang. Tuna kan hmuh mek a hi Mizorama mi tam berina pa hnah kan chin dan a ni a, thing nung rinchhanin kan ching thin a ni. Hetianga ramngaw thawlh thawla pa hnah ching tur hi chuan kan phun tan tirh leh kan pa hnah len tawh hnu ah khanin thing zar thawlh thawl dan tur chin a kha a danglam ve ta. Hei hi mi tam takin an hre fuh lo thin a, pa hnah la chin ngai vak lohna hmunah phei chuanin an tisual nasa em em a, an hlawhchham phah fo thin a ni. Tin chu bakah hetiang hi mi tam berina pan hnah thing behchhana kan phun dan chu lo ni ta a, a than dan a chu. En ta vang vang ila a chanve hnuai lam rin var kual khung chhunga mi hi chu hnah hlai a chhuah miah lo a ni, mihring ban chen vel kha ni daih tawh a. Hetiang a nih chuanin pan hnah lo tur khanin Engamah hma khan leihlawn sei tak kha an ngai nghal phawt mai a ni. Tin, chu bakah chuanin pa hnah hi a zam thui zel ang a, a zik lamah a ler lamah khanin hnah hlai a chuh ang a, a bul lam kha chu a fil thuau mai dawn a ni, a len hunah phei chuan kha kha a nih dan tur a ni a. Nakinah phei chuanin sang tak takah a hnah a chhuah ang a, chung chu mihring tan khanin pa hnah loh hunah hi hei fur khawn al lai lo ni tlangpui leh nghal a. Mihring tan a lo tu tan pawh khanin tlak hlum hlawm khawpa sangah khan lawn a ngai thuai dawn a ni, pa hnah kan lo duh a nih chuan. Hei taka hi training hmangin kan ti ling let thei a, a hnuai hniam tak atang hian hnah hlai kan chhuah tir thei a, Tin, a sang lutuk tur pawh kan veng thei bawk a, rejuvenation an ti a, a tih nula thar leh thei a, chumi tih nula thar leh hun te, thla te, chu bakah a tih hun lai kha ti a, khatianga han tih nula laia a chawmna tur bik lei tha te leh enkawl dan bik te pawh kha a la awm chip chiar ve duh a. Chumi taka chu training ah hian chip chiar tak leh uluk takin kan zir ho ang a, hniam taka hnah hlai chhuah a, hlawk taka hnah Lawh tur awm tir a kha kan tum ber a ni dawn a ni. He thlalak hi en leh ta ila, hei thing bulah pa hnah chin a ni a, a chi taka hi poly house emaw green house a chin tur chi kha a ni ta a ni. A nih lohna hmunah, a ngeih loh turna hmunah khanin chin a ni ta hlauh ta a. Heti ka nih chuan secondary hi a hniam lutuk a, a hnah hi a hlai tak tak thei lo a, chu bakah chuan Natna a chhar duh bik em em a ni. Tin chu mai bakah chuan zam sanga khatia han buk tak tak tur khanin potential a nei tha tawk lo a, nakin zelah a ngaihtuahawm a ni. Zung a ngah lo va, zung ngah lohna nana chu an hnah chhuah pawh lo chak ta lo va. Chuvan chuan hetah tak hianin secondary hlang ni lo kha a zam tur chi kha kan chin a ngai ve thung a ni. Chuvan chuan kan chinna hmun tura zira Thlah pa hnah chi kan thlan thiam a kha a pawimawh em em a, hlawk tur te, tlo tur te a hrisel thei ta tur kha chuanin kha kha kan ngaihven a ngai em em a ni. Awle, hlawk tak leh tlo taka pa hnah hmun zim te a ni emaw, zau deuh zawk a ni emaw, khawi hmunah pawh poly house a ni emaw, green house a ni emaw, thing behchhan a zam tir pawh ni se. Chutianga enkawl tur chuan training hun tlem te kan la hawng a. Chu chu i hahawlh zawng, i tuina zawng, i chak zawng a neih chuanin training naah hian rawn tel ve la, i hlawkpui ngei ang tih kan ring tlat a ni. Pan hnah online training a registration rawn ti duh tan he number 9366095658 ah hian call emaw WhatsApp emaw hmangin min rawn be pawp dawn nia.